sports namaga thopui tin zawai chi bai ka buk cheuni when he keini Mizoram State Sports Council tan chuan ni chin chiat lak tak mai ania wena kan kal khom he kan ti fu chuan sports lama Mizoram in ma so na aizol in ma so na ti kan ring e kan chuk vek thei lo wa chuan chuan aizol kho pia bu than photam chuan district chen khata kan ti le ma kan khotlang min en kol tu te hiani bana kai kan in fiam mi te bana kan kai dang tur kal phunga hi an thiat fu chuan Mizoram Sports in zia ne yang a thak dang lam theng ti kan ring ani ro chuan angain kan kal dom ti na ni a thir ki rula Mizoram hi sports a hian kan sang lo ni ti hi a sports minister berin ka soi le thina amai ro chu a hanin noi enge ne rom han noi ma a chu lam lo korom ru si hi chu takin alam chu tho thowa national games kan in te na ne lo thei lo wa chu ta national games kan nei to a chuan kan han thir ki ra anu moi tha vak lo wa India rama som ni le pariat na te som ni pa ko na te som thum na bor ven te kan nia chuan India chu sports a te na kan han en le a Olympic nung Paris Olympic som kumsani som dile pali chuan gold medal na lo ram kan ni gold medal na lo ram chunga po a hiam pol sports kan ni si chuan sports a sum tam tak akal ral box sia thil tam tak a sum kan se ma mai ro chu a kir hi om tur ania a medal zo ina mo a result zo ina mo kir tur ani soi ve fowa in fiam na then khata kan ti that hi in fiam na kan thata e kan sang ta e ti na ni wa kan thiet pol fowa kan sei pol fowa mizo te in fiam na sports a kan sang kan ti ya wena chuan in sir tur kan ni bo kan sei ma sports a kan tui ani amai ro chu kan sang to lo ke ma ni le vela kan phure me ma amai ro chu India ram te na kan thleng do na India in ko khom chuan kan sang thei tak lo ni mi ina an ti ve fe na in fiam na reng reng chuan asang pol ni lovin asang lo pol ti vek ka chu ni lo ma mai ro chu kan thleng sang nei thei lo chu wang chuan covid tha ka mu enge mu kan ti tharangai ni kan ti ya ti chuan empowering Mizoram sports lo chuak ta a Mizoram State Sports Council in poisa kan nei lo wa sports department in poisa kan nei lo sarkara kan di la ti chuan kum kan na tan chen oi za ni le somma min pe a ti chuan kum ni na tan chen oi za ni le somma bok min pe fel le to a ta chuan discipline khan bi kan nei ma hen discipline khan bi te hi vision nei chu in ien kol te ang kan ti ani kan vision chu kum sang ni som thum le parupa India in Olympic thena thum chu ta chuan tel ve kan du ani chu wang chuan kan popular sports kan ti trend kha en ti na kan soi ma football kan ti te volleyball kan ti te basketball kan ti te kha tun chu kan than singa hin na tingen tel lo in ti mai thea India cha kan in te India le khover kar kha azam tu kani chu wang chuan kan ti that theina tur dia kan ngai kha kan thang ta ichina kan puan ta ta kha ni thal ka archery ti te badminton tun haya kan thang me ma soi tu ra ta ma ka soi lut vek lo mai ma boxing ania taekwondo ania hockey ania weightlifting judo wrestling soi ki min kriya chuan a soi tur ka la pa mai ro chu ka soi toi do na thui thei do ka tu yang na ta chuan empowering Mizoram sports country fi do tho chewa eng tin nge in ti chuan kumria ta cha kum som pa Mizoram pang te hiani he in fiam na pariat te hi khel se kan du ni invention ka mai tu la football khel no pang football team in khel kan in vera ri choi chang no pang khem khelo ti chin om lo evale Jeremy Lalin nuan Commonwealth Games a gold medal la ka Indian zinga youth Olympic gold medal le ma sa berani an venga weightlifting coach ama ati tir china ama chama ni lo a thien te pathum ne India ram ai zirna khoi tha medal na chho de zel ni Jeremy chu lo chak fal ta a tun hi thlen ta chumi yom chen chu in venga kan Jeremy da ma no mang ma se choi chin khau lo ni no phan lai wrestling hi entai la India hi wrestling a kan tha Olympic ni nung ka thuma India in medal la vek chu wrestler chu khoi mi nge kan ti chuan Haryana mi vek an ni
chu wang chuan Haryana wrestler kan buan to khun hunai hian world level ka kan chho don zo in chu wang chuan Haryana ne MOU ji kila kan tia man he kan sports council secretary te ne Srinagar meeting kan ne tumin an sports minister ne kan in bia MOU ne kan du e kan tia an wrestling coach sa ta ko ti chho se kan tia ini po kan chu ka ma tu chuan tin chu mi piala ma chuan Inspire Institute of Sports an tia JSW mai ho jindal ho mai India rama mi ho sa ton ton ni chu India rama sports ka thaber pol chu mi tene chuan tho ho na thuthum kan siak do na engemo discipline than bi ga hen min tho pui do na an da sang fel lo wa taekwondo kha ko taekwondo president kha ho taekwondo training kha huwa atira alo kalsa ni mi lo ai impress me mai electric benga ka kha aril wa chon wrestling ti te boxing ti te kha ma enggen nge min thang sa dong kan thalo India rama zir na nei thaber India sarkar ai po training na mon nei thania Indian athlete zong zong de tho hi an mani noyam ni Olympian ho hi chuwang chu nen chuan tho ho de kan tuma voina karing ko khom chang ber chu inveng no pangte ai zong kan ne dum chu ai zong no pangte hi ani enge moi ti ve ma empowering Mizoram sports kan launch ha kan handa an dil suk suk do na mo kan tia adil tu de chu an enula lekin an tilan karinga tui cha ra te tui pui ra te kalman po na ahar sani when I had em kim deu thoi thona pakhat chu thon lo chu coach te kalman le o mani local council mo OMA mo GSM mo asom to pieng tum vero second tiani acha na ma sarkar pek tok chu kan la la tlat in tho ve ni chuan tin kan coach te ko kha kan phuar ve du ni etilan thik ta coach kan tir ta an rui mai ni chuan in adik lo sarkar tir ani ro chuan in an rui mai pal the ni khotla ni na an cha ani ro chuan khotla ku ta no ma thik ta me chuan an thlen na po khotla ni poi pui tur ni kan tia mizo pa thlenin lekin an se do na Dakar somli le panga chu coaching pe kan ya 45 hours of training kan te ni som le pama kan tuam chuan zinga Dakar khatlai Dakar ni training se kan tia nau pangkha an ti chin don ni an equipment te se sarkar na ron tum don kan coach se ko zong zong atum don nau pangkha te zong zong khan ti sa ten dong ve ka chuan nau pang tha kha an la kho ma data hi kan nei ta kina an di don ni kim live data en thei ka kan ti to zong zong po tunge tha lo zong zong ka en thei ve do na akim chanin kan nei ve do na ni Mizoram hi kal chu ve kan do ni chuan inveng thawa ron ko u archery te bu wrestling te bu met nen kan ong kal zela weightlifting te chin am bu e ka mel phet poi no la kan ve te a pinga e bial kan bial te po ne tu ma hen ti chini na tum lo re re na kan ti chin na judo te hi kan medal nai na ni chu JSW ho mudan po ni ya ani chon an lo zik chiang ve to Indian player te ninga nge kan thlen san the an tia kan du chu hockey ni a harasia e mo lun thu chu kan du chon kan man trom the mai zo na tangin eng che ka se to to ma ana se du re kan na ko ba hockey hi in Mizo ta na medal nai na me ni e Olympic kan se le lo ko nge sports kan ti ve fe chu hian medal chu se lo Olympic tel thei hi Mizoram training party chi kan nei usi na rim sa ma le na la rim si mi ma chu chi chu kan na ne chu kan thlen chi na ni zep tu ro lo wa sui ve fo ta po mai min ti trang se kan duwa ti chuan rim si mi chan chi na tong hen an en tai la aum si chu hockey hi hun khata che Mizo mai che tian khan na ne ni chu theng zo la academy a so na ne fan mi som lim ne kan ne ka na so mi som li kan ne ya chu mi po na jan hockey hi an khel mam to lo chu kan ni ma se Engtiglai point international player junior le senior kan nei de ore kan talent than je chu kan talent pool chu som li bor ve la ni chu atam zo in chei te la za ve la ni chu football kan talent pool chu singa si ku kan mai the khel tam tu me che hockey khel chu tlem te ma se India na ma kan na re talent to ti nga ni ti chuan weightlifting a Olympic a tel phatu chuan away ta India Raman champion ngai wrestling a Olympic tel patur chuan away ta India Raman champion ngai hockey a chun India Raman athiam som dia tel khane tin hockey Olympic a tel phane mai ni chumi piala ma chuan Olympic that em na chu India team a hockey tel that em na chu medal ngai medal kan na trap thei ni chu wang chuan hockey te poi zero le la kan ti chin khau lo ring ring
mizo game masanya innu le pater wal kan le pater wal ke pada berin kan ringa wal ke unai chu hockey ni lo metro football ke chu tu ngai thila ni ta chu ania kan sei du lai chu ti chin zir chin kha kan ven no pam ta chau khan e an hu ve lo ni o ke sin tu rin on go chuan stick le ball le kan on kal don coach kan on pe don bok cheu ni som pang chu kan ti nga a tha ho an ni san le nga de an chin chianga state district level training state level training at national level inspiring city of sports odisha so partner an hun ma tha te mang turin in remna sia kan tuma kan in lora amani po kan betoa tikha inge moi kan chok chou ve kha chu sarkar ti to kani ato na ta na ka appeal du chu local council te teloin kan che thelo village council te teloin kan che thelo AMC corporator te ho teloin kan che thelo in bial thawa kan than lo la pula in ven thawa kan than lo la ola chuan ma kan son the hi kan ring kan kal dang pa mai kan kal chuan atok na ngai kan kal dang kan thak het chuan kan thlen na kha dang do ani lawa training mumal chu boxi la atok pa in fui le vak mo jel sinal deu le na kal mot kha the training no pan lai tang training he tiang kan ti lo chuan ma kan sol don la infrastructure ko tha the to kan chuang hei tuna combat sports na kan man trom thei tu lian vai mel se som thum le pariat hei tuna hen sai som kan to ai zo la hian combat sport hun bui tu center of excellence kan na amai ro chu kha chu al le ka ti kai ma chu da no pa ma tra training thing tlang kala ti tak tak kan ti chawa in ai zo la po hing tam na berania ai zo lo in na deal woman lo re EMS lekin abiron alon tilangin karinga chu ha chuanin kan la heto lo ni kan thiam lo ni tho ke manin publicity kan la tilar to lo ni mai the AI no sa ni han ti chobanga kan tram tanga mizo in fiammi khai khom chu kumsa ni somthung le par olympic hi india in a theng ni chuan mizo in fiammi pakhatal chu kan soi do ni o an lu ve kan du ni indian olympic a thenganga in fiammi kan tho ve lo chu na sa thak do na nia chu ma chuan enge mo tal chu kan tho chu ve ngai kan ni kum le tong kum so panga ti chuan tu na tang kum so olympic thlen kan tu ma so panga chu ni nga lo ni nga to ve la ma kum re chu so pare ta lo ni nga to ve la ma ai sam te po ai mo ai ni te po ti kan du tu din mo na ro chuan alarem chang lo ni chu tu ta chuan in kan tana ma when I hian in zavai chu along tu ka soya when a local khom chau poi tang ro ni la a local ve lo chu thei ki la a local khom chau hi kan than ro la kan ve ma bul kan than chuan India rama mizoten nakina chuan in fiam na tunai din thazo ke kan nei thei ka be sei ta ni lo me